Ngaithlatu zawng zawng te in zavai in chawei leh vek ule hei tun tumah chuanin hei video viral pakhat a awm a ih keipawn ka duh em em a he hemi chungchang hemi video hi a chhan chu ka duhna chhan tak mai chu mizo pa kan nih chuanin ah thil tihsual te kan nei ang a pakhat leh pakhat inhmuh thiam lohna te inhauhna te inmawhpuhna te pawh a awm thin a ah chutiang kar zawng zawng ah he ah video tawi te. Ah in en atang hianin ah kan hmuh atang pawh ni se ih in lo hmu ve tawh ang a heta tang hianin zir tur tam tak kan nei a chuvangin ih i lo en ila chuanin eng nge kan zir chhuah tih kha ih kan han en ho dawn e i lo en ang. Awle hei tah hianin an in su palh a nih hmel a an in tai an in su tih chiah pawh a ni lo va an in tai palh eh a hma kal kha a hnung ami khan a lo tai palh pawh a ni thei a eh an kawng a kalna lam tur side lampang te pawh kha an in. Ih hriatsual palh pawh a ni thei a tih ang a ah ih an in khak palh a niang chu maw chutiang chu a nih hmel a an in ih sawi fiah a pahnih hianin. I kalna lam tur a ni lo niang chu an ti ang a nih hmel a tah hianin marawh chu hetah hian a inberem a hetah hian a lo enzel a e hei. Aw tah tak khan nia hei mizo pa nih na chu maw ih a nawmna em em mai chu ih rilru zau hetah hianin he mite hi an rilru a zau rilru zau rilru puitling kan ti dawn a mi hetiang hi hmuh tur a awm tlat mai a ah tah hianin ka fak em em mai a ni he mite pawh hianin ih An tanah pawh a nawm phah dawn a, an rilru pawh a nawm phah dawn a, chuvangin he video tawi te kan en atang hianin ka rilru khawih em em a, ka rawn tarlang a nia, an inchibai a ni. Tah hian pakhat leh pakhat a thiamthu insawi loh khanin inhnek mai lo a, ih khanin an inbe rem a, ih tha tak maiin hei an kalna turah ngaiah an kalna tur lamah an kal leh ta a ni. Aw aw kha zawng kha ni phawt se la ih tun tum video ah chuanin a nia chuanin hei kan ngaihven em em mai ih Mizo Idol top three eh zanin ah intihsiakna a awm dawn a tah hianin ih tute nge la bang tih chuanin Emmanuel-a Neihpuii leh Zomuanpuia eh eh Zomuana Zomuanpuia te kan tih chu eh Zomuana an ni a ah chu te pawh chu kan han thlir ho leng a ih ih in ngaihdan te pawh kha in sawi thei a chuanin hei tawngkam te pawh hi ka thiam lo em em a ka tawngkam thiam lo te pawh hi min lo ngaithiam ula chuanin ih comment lampangah te pawh khanin ah khati deuh khan ni se a chuti deuh chuan sawi la. A i tawngkam te kha han tih deuh ula ka tan pawh ni se zirna a ni a chuvangin ehh ih in mifuihna te pawh kha ka mamawh em em a ni tih kha ka rawn sawi hmasa a chuanin hei ih an pathum hian an thiam ka ti khawp a ka en ka en mai hianin a tichuanin tu ber hi nge idol ni se kan tia kan ṭan lam lam hi chu idol ni vek se kan han ti a amaherawhchu tah hianin ih. Idol chu pakhat chi awm thei a, chuvangin zanin intihsiakna nei leh turah hianin kan thlir ho leh dawn a ni tih kha hmasain ka rawn sawi duh a. Chuanin hei Mizo Idol hianin a rawn tar lang a, tah hianin zaninah Mizo Idol final top three intihsiak zan khatna neih a ni dawn a ti a, zan khatna a nia tichuan zan hnihna pawh an awm dawn tihna ang tluk a nih chu maw. Tichuanin eh finalist ten hla pahnih sa in an intihsiak dawn a ni. Eh hla pahnih an intihsiak dawn ringawt mai chu maw. Pakhat mai pawh hi an han sak hian an hah thei em em a ni tih kha ih thlirtute hian in lo hriatpui ula. Hla pakhat an sak tur ringawt pawh kei phei te chu hla pakhat an. Kan han sak hianin kan hah thei em em mai ni kan aw aw tha lo nen phei chuan maw an ni phei chu en ropui a ni eh hla pahnih a ni tih insiak dawn a tichuanin zan dar rial atang an tan dawn a tichuan Zawlbuk youtube. Ahh member youtube ahh member leh ehh khatiang te khan an en thei dawn a a hmuna en duh tan ticket lei in a en thei a ni tiin an rawn post a ni ah chuvangin zanin a kan en leh dawn a mahse an mi mal ah hianin idol ni tur hianin kan duh vek mai a ni tih kha ah kan han tar lang leh duh bawk a tah chuanin hetah hianin ih comment na tam tak te pawh kha a awm a nih chu maw. Ih comment na lampangah te pawh hianin ih Emmanuela han sawi hmasa ber ta ila ih Emmanu Emmanuela aw aw Emmanuela hi a then chuanin mi tam tak te chuanin ih an sawisel a ih hetah hian an sawiselna ah te pawh hian pakhat hianin a rawn sawi chhuak a a rawn ih. a rawn tar lang a ah chu te pawh chu khan an chhiar chhuak ang a tah hian engtin nge rawn ziah tih chuanin ih Emmanuela aw aw sin leh hmeichhe aw an ti sek hi hmang thiam leh zai ah zai thiam pui an tam lo khawp mai hei pawh hi a dik khawp mai ih. Mipa ni si zai sin rel leh hmeichhe aw ang taka chhuak thei ang chi pawh kha ih aw danglam tak a ni tih kha ka rawn sawi duh a tah pawn a rawn ziak tha khawp a ih i lo ngaithla chhun zawm ang. Hetiang high tenor voice hmang thiam vek erawh chuan an hlawhtlin puiin mi tam tak an zunah an uai tir thei tlat hi a danglamna pakhat a ni. Tunah hi hi chuan intihsiak lai leh eptu dotu tam tak a nei lai a nih avangin ahh hater kan tih ang chi comment ah pawh pa lo tuai ang lek lek a tuai ang lek lek a puhna te pawh hmuh tur a awm ta fo mai. A ti a ni, tuai a then te pawh khan comment lampangah te pawh khan Emmanuel hi tuai aw a mipa lo tih te pawh khanin an sawi a. He inpuhna leh insawichhiatna hi chu rival an neih vang chauh a ni tih kan hriat lan a tha awm e. Tumah ti buai lova amah a rawn lar ni ta se hetiang hi a tawng lemin ka ring lo. Chuvangin milar te an lo nih tawh chuanin sawiseltu leh tantu te pawh kha an awm dawn a ni tih kha ka rawn sawi tel duh bawk a. Chuanin Mizoah hian Sailova hi hetianga high tenor voice kan tih anga zai hi a ni a. A tawng chhuak pawh a pa em em bik lem lo eh Sailo hi a tawng chhuak hi a pa em em bik lem lo tih te pawn an sawi a ni. Amaherawh chu Mizo zingah chuan mipa zai thiam ber pawla kan neih hming dai ngai tawh lo turin he a aw sin hian a rawn hlangkai ve tlat mai a ni. Eh Sailova kha a aw hi chu a sipisial a ni kha chu a tliang ral ih a aw sin. Tih ai mah khan ih Sailova aw kha chu a aw kha a tliang a a fiah a a nalh a ni ih a aw kha a tliang ral mai a ni ih ngaihthlak kha a nuam em em a ni ih ah sin lampang kha a ni lo aw sin a zai hi chu ih a dangdai a Sailova kha chu aw sin kha a ni lova ahh a aw kha a tliang a a fiah tha a. Tichuan a sang kha tlem em em a ni tih kha ka rawn sawi duh bawk a. Chutiang bawkin khawvel huapah pawh tun thlenga a record an la khum thei loh Michael Jackson hetiang ang aw nei bawk hi a ni. Ani phei hi chu a aw a dim a aw a dim avangin a tawng a tawng reng reng hian a aw hi a ti. Sin lui thin zawk an ti leh nghal. Mahse tuman a aw a nu emaw tuai emaw an ti ve ngai lo. A nu emaw tuai emaw an ti ve ngai lo an ti a ni. Hei kan chhiar sual leh tak chu. Hei kan chhiar mawp mawp a nia chuvang a nia kan chhiar sual a min lo ngai dan min lo ngai thiam dawn a nia eh chuvangin Michael Jackson a kha hetah hian a rawn ziahna chuanin a aw sin a a lar tih ai mah khan Michael Jackson a kha a aw sin vanga lar kha a ni lo a a lam thiamna vang hrim hrim khan a lam ang kha a lam thiam dan ang kha ih mi tam tak khanin ih. Tunah chuan an lam thiam tawh mahse amah kha rawn ti chhuak hmasa ber tu kan ti dawn em ni niang aw khatiang avang zawk a lar tichuanin Ih mipuiin a an ngaihven hrim hrim ih midum atanga mi ngo a rawn inthlak danglam hrim hrim a vawn inthlakna danglam na hrim hrim ah pawh khanin mipuiin a an ngaihven zawk avanga lar chho a nih berin kei chuan ka hria a ah ah hla sak vel kha chu aw sin tih ang vel kha khatiang lampang khan en tawh lo a a show maw a concert na lampang zawk khan en a a pui tichuanin khami a lamna hrim hrim kha mipuiin a an ngaihven zawk kha a ni tiin kei chuanin ka nga ehh ka pawm zawk a ni ahh kan sawi duh tak zawk ah chu hetianga aw ehh liquid lutuk mina zawngin a an neih theih loh hi lo hmu tuai emaw lo hmu nung ngawt chi an ni lo an aw an pek chhuah dan skill leh technical maw zawk kha a ni khawvelin an lo ngaihsan thin zawk ni a hei chu a sawi dik khawp mai a ih chuvangin ih aw danglam nei bik maw mite anga ih aw pangai satliah ni lo maw ih aw dang dai bik taka a zaithiam te kha ih sa thin mite kha ih midang dai maw hla sanalh thei a ni tih kha ih kan rawn tar an rawn tar lang a chu chu ka rawn chhiar chhuak a nia chuanin hei ih Zomuana hi han sawi leh lawk ila ih ani hi ani hi zai lampang chauh a ni lo a fiamthu lampang pawh ah mithiam tak a nih a rinawm a tichuan ih zai lampang mai ni lo ih lemziah lampang pawh kha a ti thei viau a ni tih khanin an rawn sawi a chute pawh chu kan hmu ang a lemziah te pawh kha a thiam a a rilru kal hmang tur kha a hriat a ni min Awle tun tuma ka sawi theih chu ah kha zawng kha ni mai se ih zaninah a result ah a chhuak thei dawn hial a pakhatna pahnihna pathumna ah idol tur kan nei thei dawn a a ropui ih kan ti a tichuanin zaninah pawh kan thlir ho leng a ah tuin nge tute pawh hian idol pawh lo ni se an pathum hi chuan an thiam hrim hrim tawh a an lar chho tan dawn a chutiang ah te pawh chuan tawngkam te pawh kan fimkhur anga ih a thiam an tih kha chuanin a thiam emaw thiam lo emaw maw ih keini hi chuanin eh kan support tur a ni tih kha ah tawi te in ah ka rawn tarlang a ni.